Awle, vawiin July nili 2021 Pathianni-ah hian Junior Department zawng zawng te leh ngaithlatute kan Lalpa Isua hmingin chibai ka buk vek a che u. Vawiinah chuan zirlai sawmpathumna pawla thil mak tih te tih kan zir dawn a, ngun takin kan lo ngaithla dawn nia. Kan zirlai hian chhiar tur Bible chang pahnih min pe a, chungte chu Marka bung 16 chang 15 atanga chang 18 leh Tirhkote thil tih bung khat chang riat thu te an ni a, kan chhiar anga ngun deuhin in lo ngaithla dawn nia. Marka bung 16 chang 15 atanga chang 18 Tin, an hnenah, Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hrilh rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang. Tin, heng chhinchhiahna te hian ringtute chu a zui zel ang. Ka hmingin ramhuaite an hnawt chhuak ang a, tawng thar tein an tawng ang a, rulte kutin an la ang a, thihna tur eng pawhin mahsela, Engmah an ti lo vang a, damlote chungah an kut an nghat ang a, an dam zel ang, a ti a. Hei hi Isua'n zirtirte hnena a sawi a ni a. Tirhkote thil tih bung khat chang riatah, Nimahsela, Thlarau Thianghlim chu in chunga a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Tichuan, Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khaw tinah te kawlkil thleng pawhin ka thuhretute in ni ang, a ti a. Hei pawh hi Isua vana an hruai chhoh dawna a thusawi a ni a. Khamite kha kan zirlaiin a chhiar tura a rawn dah chhuah te chu an ni a. Chuan kan zirlai hian min kawhhmuh tum a nei a, chu chu Isua hnungzuitute leh ring tlattute chuan pawl angin thil mak an ti ve thei a ni. Tih a ni a, kan chhiar nawn leng e. Isua hnung zuitu leh ring tlattute chuan pawl angin thil mak an ti ve thei a ni tih kha kan zirlaina min kawhhmuh tum chu ni a, kan lo chhinchhiah khiau dawn nia. Awle chawlhni hmasa lamah khan Paula leh Barnaba zin thu te, Paula leh Barnaba inthen thu te kha kan zir a. Khatia rawngbawla an zin khan thil mak tam tak Isua hmingin an ti a, khaw tam tak an tlawh a, ram tam tak kha an tlawh a ni. Chung khaw hrang hrang, ram hrang hrang an zinna a, Paula'n Lal Isua hminga thil mak a tih te zinga thenkhat kan zir dawn a ni. Amaherawh chu thil mak a tih lam ringawt kha ngaihtuah lovin a nun zawng zawnga Pathian rawng a bawlna te, a inpekna te leh Pathianina a thil tih theihna nghah ngamna tlaka a rinna zawk kha kan lo ngaihtuah dawn nia. Tumkhat chu Paula leh Barnaba te kha Kupra thliarkara Paphos khuaah khan rawngbawlin an awm a ni. Tichuan chuta rawngbawla an awmnaah chuanin dawithiam zawlnei der pakhat Juda mi Eluma kha an hmu a. Eluma hi Barisua tiin an koh bawk thin a ni. Paula ten Lal aiawhtu Sergia Paula Pathian thu an hrilh mawlh mawlh lai khan Awih loh tir tum khan Paula te chu a lo do dal nasa mai a, chutih lai tak chuan Paula chu thlarau thianghlim khan a lo khat ta a ni. Eh, amah khan hriatna a lo awm a, Eluma kha dawithiam zawl nei der a ni tih kha a hria a ni. Tichuan a hau ta a, Hre rawh, tunah Lalpa kut i chungah a tla a nih hi, i mit a lo del anga khaw eng i hmu rih lovang, a ti ta a. Tichuan Eluma chu thim leh chhum chuan a rawn bawh ta chiai chiai mai a, A mit chu a lo del ta mai a, engmah hmuh theih loh vang chuan a kaitu tur zawngin a vak a vak ta mai nih chu. Chuvang chuanin Pathian rawngbawltute dodal hi a hlauhawm a, a dodaltute chungah chhiatna a thleng fo tih hi kan hriat reng a, keini pawn Pathian rawngbawltute dodalte sawichhiatte hi kan tih miah loh tur tih kha kan hre nun leh vek dawn nia. Tichuan, Paula te chu an kal zel a, Lustra khuaah an lut leh a, Lustra khuaah pawh chuan rawng an bawl chhunzawm zel a ni. Paula thusawi lai chu pian tir ata kezeng pakhat khan a lo hmu a ni. Kezeng chu kan hre vek ang a, eh, kal thei lo tiin kan hrilhfiah mai ang a. Paula khan chu kezeng chu a va hmu a, a en ta reng mai a, amah khan Thlarau Thianghlim hriattirna, hriatna kha a nei a, chu kezeng pian tir ata kezeng chuan, Damna turin Pathianah rinna a nei tih kha Paula chuan a lo hre kheuh mai ni. Tichuan ring takin i ke in ding ngil rawh a han ti tuar mai a, chu ke zeng pian tir ata ke a la kal ngai reng reng lo chu a rinna avang chuan Pathian tihdamna kha a lo chang ta nih chu a ropui hle mai ti ro. Hetiang chiah hian keini pawh harsatna te, manganna te Dam lohna te pawh kan lo nei thei a ni. Chutiang harsatna te, manganna te, dam lohna te kan nei a nih pawhin rinna tak tak nena Pathian kan dil chuan kan duh leh mamawh chu kan hmu ngei ngei dawn tih kha kan hre leh thei ta a ni. Tumkhat chu Paula te tawngtaina hmuna an kal laiin nula pakhat ramhuai zawl, kawchhunga ramhuai lut kha an tawk leh ta a ni. Chu nu ramhuai zawl chuan Paula te kha a zui a zui mai a, tichuan a au khum vak vak a. Vawi hnih khat pawh duh tawk mai lo khan ni tam tak kha a zui a, a au khum a ni. Tichuan Paula kha a thin a rim ta a, chu nula kawchhunga ramhuai chu A hau ta a, Isua Krista hmingin a kawchhung ata chhuah thu ka pe a che, a ti a. Tichuan nula kawchhung ramhuai chuan a hlau ta em em a, nula kawchhung atang chuan a chhuak ta nghal mai nih chu. Ramhuaite hian Isua hming hi an hlau em em tih kha chu kan hriat vek tawh kha tiraw. Tunah chuan Paula'n mitthi a kawih tawh thu kan sawi ve thung ang a, Eutuka Eutuka kha chu kan hre vek tawng a tiraw kha tukverh atanga Paula thusawi laia mutthluk avanga tla hlum ta kha. Troas khua a ni a, Troas khuaah khan Paula te khan rawng an bawl leh a, an rawng bawl tawp lampang an hawsan tep tawh ah khanin chawlh niin thu sawi ni. Tichuan an haw tawh tur nen a lo duhthawh deuh nge ni Paula khanin zanlai thleng rak mai khan thu kha a sawi a, tichuanin Eutuka Tukverh bula thu kha a lo chau ta deuh aniang, a lo mu thlu a, tukverh in chhawng thumna atang chuan a tla thla ta a ni. Tichuan thiin an zuk chhar a, mahse Paula khanin Eutuka kha a bawh a, a pawm a, tichuan Eutuka chu a lo dam leh ta mai a nih chu. A ropuiin Pathian thil tih theihna nasat zia kha a lang chiang hle a ni. Tichuan a tawp berah chuan Paula'n damlo a tih dam thu kha kan ngaithla leng a. Rom khawpana an kal laiin Meliti thliar karah khan an thleng leh ta a ni. Chu thliar karah chuan an ram lal ber Publia khan a lo mikhual a, Paula te kha. Tichuan a lo Mikhual thain a lo dawngsawng tha em em mai a, marawh chu Publia pa kha khawsik leh Sangten avang khan a lo dam lo reng mai a. Tichuanin Paula chuan chu Publia pa chu a lu chunga kut nghat khan a tawngtai sak a, tichuan Publia pa chu a lo dam leh ta a. Khami thu Publia pa dam lo Paula'n a tawngtai a, a lo dam leh ni tih an hriat khan chu thliar kara dam lo dangte pawh chu an lo kal zel a, tichuan Paula chuan an A lo tawngtai a, a lo ti dam ta zel a. Tichuan, heng bakah hian Pathianin Paula hi a hmang nasa em em a, a inhrukna puan te, a puan sin lai ringawt te pawh damlo te hnenah an keng a, damlo te chuan an lo dampui ta zel a ni. A ropuina mak a ni ti ro, inhrukna puan leh puan sin lai ringawt pawh damlo te khan an dampui a ni a, Paula hi a rinna nasat mai bakah Pathianin thil tih theihna pek tlak khawp a fel a ni tih kha a hriat chian vang a ni. Dam lo mai bakah kawchhunga ramhuai pai te pawh an lo dam phahin an kawchhunga ramhuai te pawh an lo chhuak mai zel a nih chu a ropuiin a ngaihthlak nawm ti rawh u. Pathian hian amah ring tlattute chu thil tih theihna nasa takin a thuam thin a ni tih kha Paula chanchin kan zir atang hian a chiang em em a ni. Chuan zawhna te hi kan en ang a, in lehkhabu, lehkhabu in neih vek kha zirlaibu, in lehkhabu kha in lo keu ang a, a chhanna hi in lo ziak dawn a ni. Zawhna pakhatnaah chuan Paphos khua a dawi thiam zawi nei der Juda mi kha tunge a hming tih a ni a, a chhannaah chuan Eluma Barisua an ti bawk tih kha a chhanna a ni. Tichuan zawhna pahnihnaah chuan Lustra khuaah khan Paula khan eng mi nge a tihdam kha tih a ni a, a chhannaah chuan pian tirh ata ke zeng tih a ni. Zawhna pathumnaah chuan ramhuai hnenah khan engtin nge Paula khan thu a pek tih a ni a, Isua Krista hmingin a kawchhung ata chhuah thu ka pe a che, tih a ni. A chhanna chu, Isua Krista hmingin a kawchhung ata chhuah thu ka pe a che, tih a ni. Tichuan zawhna palihnaah chuan, A mutthluk avanga tukverh atanga tla thla kha tunge ni? tih a ni a. A chhannaah chuan, Eutuka, tih a ni. Tichuan zawhna panganaah chuan, Meliti thliar kara khawsik leh santena damlo, Paula'n a tawngtai dam tak kha tunge ni kha tih a ni a, a chhannaah chuan Meliti thliar kar lal ber Publia pa tih a ni. Zawhna paruknaah chuan Paula thawmhnaw damlo te hnena an kena an lo dam tak zelna kha eng thawmhnaw te nge tih a ni a, a chhannaah chuan a inhrukna puan leh a puan sin lai te tih a ni. Aw lehkha tih zawng kha vawiina kan zirlai chu a ni a, Paula thil mak tih te atang khan Pathian zuitu leh ringtu tena thil ropui tak leh mak tak tak an tih theih zia, mihringte tana awihawm lo thleng pawh an tih theih zia kha kan hre thei a ni. Keini pawhin a Pathiana rinna kan lo neih deuh deuh theih nan kan zirlaite Lalpan Thlaravin malsawmsak theuh rawh se. Amen.